Tun tum chu Freya rawn lang ve leh ta. Episode hmasa lam atangin Bale hi ngaihven hle tih kan hmuh tawh kha. Bale monster hlawm tak tak hmachhawn tir thin tu kha a ni a. Tunah pawh hian Bale than chak zia hmuhin hlawhtling in ti hle bawk. Mahse Bale hian inring tawkna tlak chham thin avangin a than tur angin a thang chak thei lo zawk hi lo ni a. Chuvang chuan Freya hian vawi khat na nana chu a hlauhna um bo thei turin train leh a duh thu lo sawi a. Buaipui turin Otal chu thu pe nghal. Bell hian Lily beng hi lawm hle a, tunah pawh khawih sak leh tawh hi. Lily hian a duh lo hle. Bell chuan inti danglam thei hi nawm tak tak a rin ngai lo thu hrilh a. Lily chuan tlanchhiat nan te hman tangkai viau thin thu lo hrilh a. Bell pawn tha ti hle. Lily hi bel lakah thil tih vang khan lo la inthiam lo hle a, a chunga that em em laiin a thatna te chu remchangah a hman sak thin avangin ngaihdam tlak a nih loh thu chu hrilh a. Mahse bel chuan a tha vek e, kal phawt ang tiin lo chhang a. Lily chuan in lamah hruai phei a, Hestia-in lo hmuh chuan hei hi ni maw kan supporter chu a lo ti nghal a, bel chu thingpui lum turin in hnuai lamah a chhuk nghal bawk. Chu veleh Hestia chuan Lily chu focus nghalin, Bel lakah hian thil tha lo i ti tawh lo chiang maw? a ti a. Lily chuan ka tiam e, i lakah leh Bel lakah pawh, keimah ngei pawh, Bel hian ka nunna mila chhanhim sak duh a, a lakah ba ka nei a ni, a tih takah chuan Hestia pawn a thusawi rinsak tur thu chu hrilh a. Mahse la duh tawk mai lo. Lily hnenah chuan a chunga bel a that viau lai a, rilru tha lo la put tu vang chuan a ngainat loh thu tlang takin a hrilh a. Hestia tan pawh hian a rilru nat thlak ve duh dawn bawk a. Chhunzamin inthiam lo takin i awm ta reng a nih kha. Bel hian thil a hre lo tih ka hria, mahse mawl lo tih hi hria la ka duh, a ti a. Belin engmah sawi tak loah chuan Hestia chuan Bela aiawhin thuthlukna siam sak tur thu chu hrilh a. Lily chu zam hle. Bel hi enkawl tha ang che, a ti ta daih a. Lily beisei lo lam daih lo ni. Nangmah hlui ang kha tawn tawh lo nan veng tha ang che. Chuan i tan ka ti lo. Bel hi ka thlir zui reng theih loh vangin i kutah ka dang, a ti a. A inthiam lo tak tak a nih chuan a chet dana lan tur thu hrilhin Bel a enkawl that dawn phawt chuan a pawla tel ve theih tur thu chu hrilh bawk a. Chu thu hriat chuan Lily pawh a lawm hmel hle. Chuan Bel hi hnaih lutuk sung che, a tih lai chuan Bel chu rawn au lauh lauh a, thingpui rawn keng a. Chu veleh Hestia chuan Lily hmuh turin Bel ban chu han chelh deuh kher a. Lily chuan a laka bangah thu hrilhin a ban lehlam chu rawn chelh ve leh that bawk. Bell chuan Guild-a kal a ngaih thu hrilh hlawmin a tlan chhuak ta daih a. Guild a va thlen chuan eina chu hmu mai lo va, mahse mah zawkin lo au takah chuan a hawi phei chu ice pawh lo awm ve tih hmuh chuan let leh a tum a, eina chuan ding turin lo ti nghal. A kal chu sek pui mai sut avang chuan a tlu ta tawp a. Chutih laiin Ice chu hmaah tak chuan rawn zuang phei ve bawk. Bel tho tur chu inhnim phum ta chat mai. A zak hle. Ice lah chuan engah mah lo ngai lo. Eina chuan Ice in a biak duh thu chu hrilh a. Ice chuan nizan lamah aw ka bei leh bei lo zawh chuan Bel chuan a beih thu hrilh a. Ani chuan Ice chuan a gun let chhar chu tan ni rin thu hrilhin a pe ta nghal a. Bel chuan min chhan leh tawh mi a han tih chuan Ice chuan chhang lovin thil dang a sawi daih a. A hma Minotaur a tlan chhuah tir avanga harsatna tawh vang khan ngaihdam a dil a. Bel chuan amah zawk chu lawmthu sawi tur a nih thu hrilhin a tlansan daih zel avang khan ngaihdam a dil let ta zawk a. Pangai taka inbiak vawikhatna a ni bawk a. Eina chuan hmuhnawm a lo ti hle. An inthen hrang hma chuan Ice chuan bel chu thang chak a lo ti ve hle a. Bel erawh chuan engmah la nih loh thu hrilhin a tum thleng tur phei chuan hma bak a la ngah thu hrilh bawk a. Ice chuan tumah insual an zirtir lo che tiraw a han tih chuan Bel chuan umm a lo ti a. Aisuan ni leh zirtir duh em a han ti a. Training na hmun tur an thlen chuan lo thim deuh ruih tawh a. A hmasa berin Lady Wallenstein tia ko kher thin chu Ice tia ko mai turin bel chu ti a. Training na lam hawi dawn ila a zawh fiah hnuah bel hian chemte tih loh thil dang hman thiam nei lo tih hriat takah chuan chemte lek dan tur vel chu hmuh ta nghal a. Mahse Belle chuan a che vel a hmuh chuan thil dang a lo ngaihtuah daih vangin vawi khat ti tha leh tura tih chu Ice chuan a khik ta chawrh a. Belle chu chhe te pawh a inrin loh vang chuan a thawk na hle a. Ice chu inthiam lo nghalin ngaihdam a dil ta nghal a. Mahse Belle chuan rilru pek tawk loh vang a nih thu lo hrilh a. A na lutuk lo tih hriat takah chuan Ice chuan inbeih chin chu a duh a. A chem chu tung thain a fawng zawk chu hmang a, bel pawn a chemte chu phawrh ve nghal. Ice in a chet dan a hmuh chuan tha tih thu hrilh a, a chhan chu inbeihna tual zawlah chuan monster leh thil mak tam tak a hmachhawn dawn avangin thil awm dan hi hre chiang hmasa phawt tur hi lo nia. Engtin nge rawn bei ang? Eng hmanrua nge rawn hman dawn? Eng nge remchang an hman ang tih zawng zawng kha hriat theih hunah chuan chet dan tur ngaihtuah buai ngai lovin insual mi tha tak a nih nghal tur thu chu hrilh a. Bel chuan a hlau tih hmuh chuan hlauhna hi thil tha tak a ni, kan fimkhur phah a, mahse nang chu i thil hlauh kha thil dang a ni tiraw? Confi tak chuan a han ti a, a lo dik reng. Bel mitthla hian Minotaur kha a lo la cham reng hi lo nia. Le, Bel chuan chet a la hmasa a, mahse ice in lo hem hmasa zawk tho. Rang lutuk a tawlhsawn nghalin Bel chu rilru fim pu tur leh inhawng taka awm lo turin a ti a. A bei leh chuan Bel chu hlawhchham vek. Insual dan tactic leh style a tlakchham thu hrilhin a din thei leh thei lo chu zawt a. Mahse Bel chuan tlawm lo la tum lo. Ice in a rawn vei leh chuan mawi takin lo bum a, a chance a tha ta zawk. Mahse ri leh ta chawrh tho. Otar hi Pathian nu Freya laka mi rinawm tak a nih vangin a lung tih awi lo a hlau hle a. Tunah pawh thupek angin Bale a train na tur monster tha, experience ngah tak lo zawng mek a ni. A duang a hmuh thei lawk lo vang chuan lung chu awi lo ve deuh tawh a. Mahse chutih laiin monster dangdai tak pakhat hi lo lang hlawl mai. A beiseina chu a thar leh a, Minotaur in han sah sawk a tum chu khing khata lo man sakin i tha dawn e a tih zawh chuan a hmet keh ta vek a. A tana ken sak chem chu pein an hmang chhin teh. Bel leh Lily pawh floor sawmna an lo lang leh a, Bel a hmuh chuan sawp hrep sa ang thu lo hrilh a. Bel chuan dik alawm a lo ti ringawt a. Chuti lai monster pawh a rawn lar leh tan. Mahse tun tum chu kan la hmuh ngai lo ni tlat mai. Lily chu tawlh hnung turin a ti ta nghal a. Lily pawh supporter dik tak a ni ve ta. Bell tan pawh tun tum monster chu buaina tham a tling vak lo. Ice zirtirna kha hre rengin fim takin a bei a, khik te pawh hmanna chang a hre ve tawh a. Monster te pawh an tawlh let ta hlawm a. Orc rual rawn lang leh ta tlat mai. Lily chuan tawlh let tur leh tur lo a han zawh chuan A tum chu ti ruh thar lehin a beih tur thu chu hrilh a, Aisa hnaih theih nan tiin va pan ta nghal a. Chutih laiin Otar leh Minotaur chu lo la in sparring mek a. A monster zawk chu a hah tawp hmel hle. Minotaur thinrim chuan bang deng rap chu a si ta chawrh a. Mahse Otar chuan a ki chu lo thuai bun sak hmiah. Inhriat atan Minotaur te hi a inhil thei a. Chuan monster te hian piang nawn leh thin nia sawi a ni bawk. Min lo khawngaih deuh takin. Chu bakah Otar hian hetia tihna chhan chu a tha leh hun seng relin Minotaur hi train mek a ni. Chem chu pe leh ngat a, ding turin a ti a. Minotaur pawh thinrim tawh hle. Chem chu lain a sat leh ta sawk a. Are you finished? Bel leh Ice pawh an lo in train leh tawh a, Ice hian a dim lo hle a. Ni khaw hre loin vawi li lai siam hnu chuan Bell chu zawhna a zawt a, I chhan chak em em na chhan hi engvang nge? a han ti a. Bell chuan nihna takah chuan thil dang zawng aiin mi um phak tum a neih vang a nih a rin thu chu hrilhin, Chu chu chhan a nih theih ring em? a tih chuan Ice chuan, Ka in anna a nih dawn chu, a lo ti a. An training zawh chuan Bell leh Ice chuan thil ei turin dawr lam an pan a. Ice kalpuina ber kher chu fuh vak dawn lo niin a lang. Hestia-in lo hmuh chuan hmeichhe dang zawng zawngah pawh Ice Wallenstein ber kher chu a thih thu chhiatna ber a nih vangin a lo sa hle a. A hnu deuhah chuan Bell chuan Ice nena an training theih hun chu ni hnih chiah awm tawh thu hrilhin Loki family chuan mission buaipuiin an chhuah ngaih tawh tur thu hrilh hnu chuan Pangai tak chuan a phalna chu dil a. Hestia pawn a hlimna tur a nih chuan a lo rem tih sak ve mai a. Mahse Aisuin chhai inkhawih tih vel a rem loh thu hrilhin a hmuh hmasak zawk thu hrilh bawk a. Ice pawn lo aw sak ve zel. Sawma familia member tih hriat tak ruang a lo lang a.